chỉ vậy để với cô với bị tan chuan anh nghe gan thlir ron ti chuan market thlir ho na ni lo nga I với video chu trade I tung kara Monday Tuesday ni min le với na ka trade pat ni recap karon nei nga chu Telegram ka post sa Telegram ka post chuan en hal bo nga chuan chumi trade ka lak na chan chu fair value gap ka soi zinga in sianga in te ka man tang kai da ti ha soi bo nga in zir na pakhat ani boka chuan ka trade la ka kan in boka không hề ni min hi ni mina gold ta trade kala kan ya kan hmu hian first a hian hemi hian order lot ka siam sola first trade hi kan close ma sa chuan second a ta hemi a hian break even a hi da chuan trade vai khat tai ka enter le a chuan chu chuan TP hi da chuan chu nim ta ni mina mi hi hei kan share mo ka ti poi enula gold a hian ka soi chinga hei price react ka mu dan ka soya chuan chu mi zi wang chuan hei trade kan na inte kan dak dan han soi le don ta ni chuan voina hei I voina hei entry ka siam an ta New York Open ma pre New York ani chu entry ka siam a hei engtin nge entry ania chuan kan hmu hian entry pawh ta pawh group a ka share thlapa MT5 a ke entry na pawh chuan hei TP hit first TP small AC ka close adi chuan ta hei re-entry om pawh kan hmu hian breaker a re-entry zon chi ka tia breaker a chuan enge kan hmu kan ti chuan hei breaker a tho ke pon re-entry ka siama stop loss high cover le in chuan full TP hit ta ni kan hmu hian breaker atang full TP chu 1.688 risk to reward kha boina ka trade big chun ta tok se chuan chung ho chu enge kan enam chart a nimna ka trade le boina ka trade ma ti bo lo la daily a hian kan hmu hian enge ka soi kha kan weekly forecast jing ami ka ron da chho lo en chuan nonga daily a bearish candle kan nei a chuan fair value gap kan nei ta chi ni fair value gap hi poimol tuk ta chumi a chuan bearish intention kan hmu a fair value gap chu enge na kina video to pa ma ron sanga tian lo en phut la eng tin nge fair value gap en na ti te po ken da ti te po kan soi le nga chuan kan hmu fair value gap a hemi hi daily fair value gap areas of values vai khat ka nei ka pakhat ka nei chun ta chuan bearish intention kan hmu a chumi a chuan bearish intention kan hmu a fair value gap a ron pull back la chu en tin nge hourly a alan kan en le kan hmu hian hourly a fair value gap daily fair value gap a han ta cha reaction a awma chuan pullback reaction kan hmu le ani mina first trade ka lak chu hemi supply zone atang hian an ta chu awa a than chu hei nga te ka lak chan ti kan soyang chuan nga ti nge alo target lo chan kan hmu hian push pullback push second pullback a ka entry a hemi low target hian ni mina ka trade la khamo chu kan inanga chuan voina ka trade lak le chu heta hian ani le thunga voina nga ti nge ni mina han hemi loi ka target lo adi chuan hemi loi long term target ani tuna sales la to tan phei chu tuna sales la ho ta phei chuan hemi long term target 2005 chhawe hi mo chuan chumi chu lo da thale phot tai la te trade kala hei hi kan hmuang hian first of all a chuan ta hian a hma ka soi chin hei equal high ka soi kha liquidity ka soi kha hei tuna kan han la ta chia hei hi nimina han ala ka be se ani chu nimna kha chuan englawa ka ron trade ka ron show po khan a han la nga la a han ta cha follow up ka be se a ma se ta hian supply supply tere te kha kan lo nei ve ta chu supply a hi dinan trade om se nimna han kai involve du thau ta chumi chu entin nge supply hi entinan for example tian hemi
hemi ringot lo in te entry ka siamang ti kha lower time frame poimo na mo chu areas of values 1 hour kan nei chu kan nei phot chuan lower time frame a kal chi ang 5 minute a kan hmu hian 5 minute entry nge kan nei kan ti chuan 5 minute a po fair value gap poimo na 1 hour a 1 hour a kan hmu hian push pull back push kan nei a chu tro 1 hour a hian poimo lutuk kan nei chuan ngati nge sell scan na chan kan ti chuan kan hmu hian fair value gap a respect zel heta po 1 hour a 5 minute a kan hmu hian a push a fair value gap a pull back a push le a chuan ta chi hian ngati nge sell scan na chan nim na han ka soi do ni sell scan na chan chu ta hian 5 minute fair value gap kan la nei a price hian chho zel du ta se hemi fair value gap hi aza kala be se a chuan kan hmu hian price in aza lawa fair value gap bearish fair value gap tharin kan hmu hian bearish fair value gap tharin a ron chhun zama chumi chuan nge min indicate kan ti chuan price want to go lower mo price in hetlam liquidity equal loss kan nei ho hi la phasa du ni hi ti haril ro a om na san chu kan soi tong khan areas of value satang bearish intention kan hmu chuan supply and demand theory te po kha theory jang po fair value gap hian soi fia vek thei chu bang chuan fair value gap hi ngai pui mo photi la mo ti a chuan in sa thiam me chuan ta hian kan hmua hei pui mo le chu ta fair value gap kan hmua fair value gap a hian ta hian first entry ka seta chuan market kala en le char char enge thleng ka entry min tek lawa mo ka entry min tek lawa a chuk tlanga enge fair value gap tang thara siam le ta ni lo chin sia le taila fair value gap thara ron siam le ta fair value gap thara ron siama hei ni mina ka first entry in china ka so che po khan en le tu lan chuan ka siam na kha hi ni chan chu kan hmu hian fair value gap thara sima fair value gap thar hi body close om lo mo body close kha kan du lo kan ti kha kan areas of value sa respect chuan body close om lo a chu chuan nge min tir chuan he fair value gap hi price in a za a ala chu thadu ti a en tir le ta chuan chumi a chuan order block te po a hman tang kai na tur ron lang le chi a hei first entry ta hian siam thei ani a chan chu heta han entinan a low target du ni se heng heta fair value gap han chhawna chan tur khawm to lo mo price a rang kan dua kan tei na zong in price move wata kan tei na zong in mo nilawa consolidation movement kha kan du lo ta ni chuan chuan soi tai la fair value gap a first entry nge kan nei thei kan ti chuan first entry chu hei hi ni anga chuan enge stop loss kho he ka setang ti po ha poi mol ta fair value gap chu first candle second candle third candle in a siam ta chuan stop loss chu first candle of fair value gap kha ta hana hima chuan target equal lo ania full target heta mi hi kata target vela hi chia ron chho le mai nga tinge chu chu kan ti le chuan kha kha chu 30 minute a 30 minute nge 1 hour a areas of values dang tho ni ka target chuan time second entry thado oma chu po chu kan soi le ha to wang lo tang ni hi mak lo computer a chiang lo signal chiang lo tlat mai rei lo tur angai la chhe me hinga te ka target kan ti chuan heta ka target po ta relative equal lo kan nei ta tro relative equal lo kha first target ni hemi ka target chen chu heta kan hmu hian fair value gap tho 1 hour a kan nei a respect thei chuan nga ti nge hei entina hemi equal high hi la to se he ta tang hian short la ta ang ni tai la entina hemi equal high tu nine la nga se ta tang short la ta ni la chuan hemi lo po ka target ang ma se kan hmu hian ta equal high la nei ta chuan ta aron chho le ta che chuang chuan nimina trade ka hold tlang lo na chan pakhat ani chu case pakhat mo chuan
nimina trade chu trade kha nimina han khami kha ka first entry ne second entry po aron siam le chu kan en le thok thowang enge second entry ron siam ka second entry tak kha chu kan hmu hian fair value gap atang price arang kan du kan ti chuan enge kan du kan chuan fair value gap atang fair value gap mo chu enge kan ti chuan ta fair value gap tang reaction oma break of market structure oma chuan enge thara siam fair value gap thara siam le kan hmu hian fair value gap thara siam le a fair value gap a han pull back a hengai hemi ai chuan fair value gap plus kan hmu hian 5 minute 5 minute apo order block kan hmu a moi lutuk trade fast trade ania stop loss fair value gap body high chuan ka full target ka hei hin ta chumi chuan hei po 6R to tu ani NT ka du precise wang ani ti ani te deuh deuh ka ti na san entina i strategy chu RSI over sold ta sell an mai thei sold sell an mai thei RSI nge overbought to na sell o RSI over sold to na buy mo moving average cross chu ding in a profit thei lo ka ti mi lo ma se ke chu mi khir ve takhi ani ngati nge price ti a che ti ka hria thiam du wanga strategy bo jong kol hnem ka ni a silfia tu ber ka ti chu fair value gap hi a thaber chu ka ti lo ma se price arangem price engti zoinge a deliver du ran te min shila mo khabang khani fair value gap hi ka du na chan chuan voin trade kan soi le thok chuang chu in se thiam ka soyam je chu MA cross te moving average crossover te khang ti kha a trade thei lo mi lo ma se ka trade lo na chan ve me chu in trade ta in hlo thling ani chuan mo a tha ka ti ga long pui jo kai pon ni ve ila ka ti chan chu ka in thiam en tina support ne na man kop ten indicator te kan thiam lo to chuan clear price action hi ka trade deuh top mai chuan enge ka trade ka man tel pakhat bok chu etil te etil ka du tok ve mo volume chuan Asian range te London le New York ki zone khang au kha ni ve le mai ta chuan voina ka trade enge kan en le i ka soyang khan ni mina lo kan break zo lo a high ran le ani chuan enge ka areas of values nei hemi high tho hi coloring ani asan chu a strong a ta fair value gap a create a liquidity nen kanon touch tareng boka hemi dip i strong supply zone hi chuan strong supply zone a ron touch chia chuan kan hmu hian big reaction kan nei a ka du ber chu ta hian i strong supply zone kan nei a kala nga fan trade kalak lok lon chan entina for example a strong supply zone kan nei a strong supply tang le ba ma direction ma ti tin te bo khan entry siam thei reng ma se kan hmu hian risk to reward thi a lian lu to ka chu risk to reward te kala du ve le chu khir kwal ve wang ani chu mo khang ho ka ti thlap thum chan chuan enge ka ha ka ti chuan ni china 5 minute ka soyang tho kanon chho na hi kan hmu hian bullish hi strong lu tuk mo push ha fair value gap a siam a thar ron siam le a fair value gap dang ron siam le a chuan group a po ka soi chu en lo en chuan hemi hourly fair value gap hi fair value gap a close emo but i candle close on ma chu trade ka ngai vel lo ka ti chuan hei hi i chhun dar khat chho vel nia candle close ka hmu lo a chuan New York vela entry ka zong ka ti ta chan chu candle close ka hmu lo a mo hemi fair value gap in a hol chuan kan la push hayar don ngei ne ma se kan hmu ngin a hol tawa big bearish candle kan on nei ta chuan a hol ta lawa enge ta chuan ta hian entry ka du le ta ni entry ka duwa ta hian 1 hour a hian enge areas of values ka nei fair value gap om box hi lo engma ka nei lo chuan chuan alert ka sin na chu hemi fair value gap inversion a tho hian ni ka set mo buli sa om sa tho hian for example a hemi candle in kara hian fair value gap lo create ta se khami a han trade ke nang chuan 1 hour ka areas of values nei ber chu hei ni a hemi order block pa nga yani box hi lawa chu wanga trade chu wanga ti chu kan ta
hemi hi ka areas of values nei chumi chu alert ka set a chuan hemi kan hmong hian 1 hour candle na ron touch ta zoka ta hian in tinge entry om kan en lia 1 minute ka chuka he chu ngati 1 minute 5 minute da unjina 5 minute entry CT te pom the ma se kha pok soi do 5 minute kan en phut ka soi mai da du kan hmong hian 5 minute hai in china 1 hour rejection true tu kan huwa mo 5 minute po theya ma se 1 minute entry precise nal zo ka oma vai 5 minute kha zo ka entry du am lawa chan chu 1 minute hian market structure du takom fair value gap thau ka soi le do enge 1 hour hian min pek 1 hour sorry 1 minute hian min pek push pull back push ta a reverse chia hai head and shoulder pachan te point ti thainga ha head and shoulder pachan pull back entry ein ang thau mo ma se head and shoulder pachan te po a fai nga te work lo chan te mo he ta chuan tien nal takin a work ang te pon lo mo mai thei ta ase a concept bul pui ber chuan khoi zong nge price a kal du ti khan ta chuan price a kal du na ma hian i consolidate manipulation om thing an ti kha an sai to kha chu jing lam video chuan kan hmuang hian 1 minute big push kan nei ta big quick chung zong in hei hemi big quick le lampang hi lo om lo ngi ngai tau la ka replay button kala mang thei lawa hei 1 hour fair value gap kan zia kha inversion kan zia na line kha hi ni hi yo kina replay button nen a thazok te pon video kala ron siam le thei tur anga tun ta chuan an po chu lo ni ro se chuan kan hmong hian ta chete pullback push kan nei chuan ta liquidity swap kan nei a mo market hin push higher don se chuan hemi order block atang le hemi fair value ke patang khoi zok zok e moni tang hian e bullishness a continue don chuan a continue wang chuan continue lo ta chumia la continue lo mai baka ta bearish fair value gap mo kan bullish fair value gap kha bearish in ron close ta ni chuan ka entry na ka hmu chewa hemi fair value gap tir te hian ka entry a stop loss enge fair value gap first candle a haya chuan TP hemi relative equal loss hi first TP in ta chuan second TP chu he ta hi ka trade la an ta chu group a hang 1:6 angin a inziak a 1:6 anga inziak chan chu tupa chu ka sai liang ta chu 1:5 angin a lang de hei tian trade pa ngai ngin la ta ni la kan TP tur mo a lo zong zong thlen group a han ti ka ti kher wa ni ha ma se hemi relative equal lo hi talk che hemi hetlam relative equal lo hi chuan hemi trade pe chu nal le zola chuan rian ti ka siam na pawh an sayang kan hmuang hian 1 hour a business a so to a fair value gap a ron siama mo entry pop mai tur tianga kan thil duang hamu chuan nang po MA cross a i hmu ni chuan MA cross a han entry pop mai ro chu tak chu ni ka har san hring chu ten a chang then trade du plan thap te kan ya execute lo hin ka lo en le vung vung zela chuan chu po chu da rai la hei mo concept ngai thau kan hmu hian fair value gap a tacha fair value gap atanga tacha bearish intention a follow du chuan enge fair value gap thaw create le mo fair value gap aron chau kher lon tin han hiam ni kher lo ma se fair value gap atanga ron aron chho khan fair value gap thaw create le chuan high probability shorts ani ringot mo longa point thau buy opportunity a point thau chu han hmu mai na tur chau ka nei lawa chan chu khang kha intinan hemi ka soita hemi entry ka soita hemi entry hi I du na he ta te zong lai du don lo mo I hmu na tur chu areas of value sa zel ni chuan hemi breaker entry ka soya hei breaker hi nga tinge kala kan ti chuan liquidity la tu block hi breaker block ani le bok ta chung ter hria te ka ngai lo fair value gap kha hria la to tu breaker block ani e breaker chuan hemi loi kan break a chuan second entry kan la chu breaker block a mo
breaker block hai cover in hei ka second entry la kan ta chuan 1 2 4 risk to reward velin ka close a khang khan ni deuh mai tar te soi fiana duai ka soi tuya fair value ke poka sai man don lo ang khop mai pasai hlok pui ka ringa ke pong ka hlok pui ka soi le te hian mo khang khan ni mai vai na trade am chu good night